Putete amar ti tachin khop mai he malak na ti thakati mi mal ang tak point amai ka ngai sang ve hrim hrim hei tu na pho ani fiami te sports person te lotlin na changte lo lom puile to ni a tha khop mai hetiang tak minister mo sports minister le sarkar yan in fiami te ngai poi mo tu kan nei hrim hrim te po hi awani thlanga sports person te po he le kan in fiam na lama tu hrim hrim te tan po hetiang thil hi motivation atling ani achan chu sarkar in ngai poi mo support don ti kha an threwe he tha khop mai hei term danga te mo state danga te chuan in fiami te hian in ngai sakin lo theina ni khatiang kha mizoram hi chuanin ani chho to don lo ni na lang ani hemi Putete amar sports minister ani thung chuan mo riekang in zavain si bai ule itukina hian hun limom tak mai kan manga champion chialo te India rama ati tha thiau khom na chumi te hlotlin na hun kan han lo mania mi chen khatin ngating e nazareta one championship a champion veibel che khat don contract ho chuaka te point ti mai theya kan soita lo mai nga voina ron thleng ve chi ani voin june ni kwa sangni somni paruka hianin mizoram ron thleng ve chi aizol ron thleng ve chia gauhatia airport a kan in muwa kipogoron hoa gauhatia airport a kan in muwa fel khop me ngai tom khop me ni gauhatia han kan lo om dun renga gauhatia KTP apo group khata kan lo ma ka lo shek lo le hala kai phei chuan thlang thai khop mai pon se gauhatia airport a kan in muwa fel khop me ngai tom khop me a thian te nen khanin tha mi ron lak puya chuanin ani theilo reng ka tia tinga po khanin tha ka lo lak let puya ka tia khanin thata khang anin bia ka vlog du ngemo ka tia ngoro content du thak mai ke te chuanin nakina react tur te kala nei le dona mizoram ate po an lo muak don ti ka chiang ani ha ba hanin ka vlog pui ta lem lawa vlog pui chu ka cha khop mai nakina hun rem chang alo manga go hati te kanin hole thei tura ngai la khatiang kha ani on zera chung chang kha chu Putete hianin alom pui mang ti kha lo setop phot mai lo lungai su zo kan react chun zo mang thinlung takin kalom an in mel ka muwa kalom le zuala chan chu in khan discipline kha tharingot mai ne nice sports council secretary na soyang khan in department thrang kan han changa a thena chon kan han luta kan meeting bul kan han chana ta chuan rui lawan man le to chu ta chuan a luar chu chun har sat na ti za chu an ke mek chu ta chuan chu tiang thil chu thleng ti te nia voina chuan mizo thalai en mai pwa rui lo ngai te chan chuak thei tu tur malam pan mek kan han mu chewa kan lom hle ani ta khianin moi thai te arm wrestling te hlotlin na changte anjuklom pui ani denni khate hawn che bon le la mo mani khan kan lom na bel cha tu chu kumsang ni somni le pasari national games lo tura hian atel don kan lati theilo mai ro chu tel thei tura chop chua arm wrestling le muay thai hi atel ve National Sports Governance Act man ani chhochan meka chumin nuaya chuan in federation mo khulama in thopuite kha an in ziak luta nia danan zoma Indian Olympic Association in an pomani chuan National Games athleng tu tur state Meghalaya hi chuan kan ma National Games lo tura hian heng game te hi telni se tha kan tian tia in principle approval nei to chuan arm wrestling le muay thai in telani and future va bright thodom va chuan ti ngai kha la ve ta thunga an ti ngai chu in zompui in federation kha India sports dan pui hnuaya dananga ain zialu photangai chumin hnuwa Olympic Association in heng te hi National Games atel thei tur zinga kan pome anti kha ma ba ka lawma chuero chu kan kut khani ta chi alowa kan kuta omero chu atelani ngai chuan kan qualify ang ti khani ta ni dan ran in discipline pakhata hian pariat an qualify thina etirnan boxing ani chuan weight khada pariat quarter final National Games quat kadipal national championship quarter final chin ani tlang puya category tamneu chuan semi final chin nge exam ngen lak don ka khelawa chuwang chuanin keini howi ke mani game anana na chun National Games ka nai ta ni National Games in champion chuan incentive cash award thatok tak khaum dona tin chumi pialama chuan
thil dang rang ranga chu chuanin hlutna anei chho dona anei chho mek bokani wena hian he discipline pani hi an thleng rual che hi alom mang ren khop mai discipline dang nen in medal la khi lom rual la tu na ka thu soi tur hi kan soi thei don lova tunai ro chuanin kan han soi ngama chu he tiang hi ni ta a politics zo in tu man ngai thla lo tur ani sports chu politics free racism mod nam race kha lo ran pai poi ma thin kha mai putte te nge in gurung ti kha ka muwa ni china moi thai ban ham phar de se lo mom lu tu kan ni oh race nam kha chuang lo chuan sa khuwa na pom lo chu mi sa khuwa chu medal an la tur ani chu mi sa khuwa chu an la ve lo tur ani ti pom lo chu wangin chu zong zong chuan min bar lo ani when I hen kan sei du chu in than ma sang ni som ni le pathum in than ma khan association throi tu den lo lu tan on buai ve ni incentive ka sawat kan dong ve thei lo wan tia kan be ve na sa sia national ati kan kala engma sum le pai lotlin na kan nei point kan dong lo wan tia hei hi stilai chen engma kan na ne lo kan ni dei kha kan ni maya nang ni ho hi zpm sarkar tha o in ti theng em min tia sti hun lai kan ho tu pa tu na kan cm ni ta hi kan rona thei lo chan tu rom nei nem kan ti theng ti ro ati thei dan kan zong tu ra lo ma ti ta ti chuan kan tiam ta ni kan au hla tel ta ni non olympic sports po hi national participation national championship lo manan mu chun incentive cash award kan pe weng kan han ti pop mai ni a pe thea po chuan kan lo om chuang lo wa ti chuan pathian khong ina za ra le mi puite du sak nei kan han sarkar ta kan thil ti ma sak ber zinga mi chu Mizoram State Sports Council ina apom pui discipline an ni chung chuan Olympic sport an ni emon ni lo emo incentive cash award kan pe weng kan tia kan pe ve to ni tu na hian ti chuan an thetiang ki chu sports person te khen an thetiang tu ten nge pe lo ti te po khamo chumi Olympic sport ni lo ten hena incentive cash award kan pek ve ta ka wanga alom man la tu te ange ni ara tel tu de chu arm wrestling hi in ni to ni kuma in trevek to tro in la to ni kuma incentive cash award la zong ka arm wrestling han ban an phar to le khong in an la non le thuo do ni muay thai po hi tel ve junior kan la mo ka khelawa season ma sa nga ne chu ka ta khanin lo man la kan me muay thai tang hin incentive cash award la kan mem nge mo sa chino mo lo mo me kumina chuan tuna in medal awang hian in zawai hian sports incentive cash award Mizoram sarkar ina apek dong thei turin tu kwata ma om lo chief minister soipui ni lo kan bial tu mla soipui ni lo kan unit president min soipui ti lam ni lo win nang mani thiam na in tumru na in theina wangin voina hian incentive cash award dong tur chuan in lo tling ta vekani chu sport ro pui na chu ni ta ni sports ni lo entiran IAS lak don chun tribal kwata o mani exam rang rang chun tribal kwata o ma tribal le tribal chau kha kanin ela india ma thaber te po kan el phak lo chu min hoya chuan ke mani kwata kha kan no khat ve thina ni sport ai ro chun tribal kwata kham ve lo ni ini nel kha ka lo ena a mu dom khup maya man ram ha ki po kha video kha ka lo ena live kha chu ni chi alo wa an live lo po khan thana na ni chu ruột luang khan bor lui maya an au vel thina khang te kha mu nom kan lo ti em ani in tumpui te kha en ula india rama thaber an ni tribal chau ni to lo bin tribal quota om ve to lo ni ST quota SC general quota ti vel kha om to lo sports ha chuan mo a thiam chu wang chuan sports chu politics free politics sen lo sa khuana pot tel lo kan sa khu kan kal salang tin ni lo in sa khuana wanga indu sak na tel lo ni chu ti chuan chu ba ka chuan in racism nam chi in thiar na sports ha chuna tel thiang lo ni chu kan threnga voina hian in hlotlin na kan lom pui chewa voin chu ain huana ma sa ni
alom puina tak tak chu sports incentive cash award kan sem huna kanin hlan don ani ti kha kan thringa chumi huna chuan mang khanin kan tianga nal dawini income korne nin local to ngamo in lotlin na wangin ta chuan in tha kan na lenga hun limom tak kan mang le don ani ti chuan thil pani che ka soinga ka du to kanga soi re ka tum lawa pakhat na chuan nam dangina anti ve Facebook ta hian kan la lang tam hlei thelo arm wrestling hi khelan tlem muay thai khelan tlem ti lam ka soi tu mani mi alawania ti tak tak an be na sport ta hian kan lang sang hlei thelo chulai chu ing tin nge niang o ti kan ngai tu ani chu wang chuan in Mizoram sarkar ina tu nak aboy pui mek chu empowering Mizoram sport ani ta Olympic game ho khan ta ni Olympic game kan ti pariat kha iti photang kan te Olympic discipline ho kha tapo India rama kan thatna India a that ve na kha nga ya Mizo te po kan thatna ni telangai amai ro chu Olympic hi ain tha ka ni teru mana karate thina karate to mi lo tu na chuan breaking anti break dance te kharo no man paile don in gria cricket te por nom to don ni tu na chuan eng ti kai ma chuan muay thai poi lo la lu karing eng ti kai ma chuan a thleng turam ina an zir chuan arm wrestling te poi lu hun ala om mai the Olympic hi thlen don piang in a game hi an review ti khan an thap thin ani chuan chuan khovel hian han be ta tak se enge kan anang ta chuan in kan tran chho ve ngai ni tun naya ultimate fighting a mixed martial arts kan in fear me train khatte le mizo na thak train khatte lotlin na wangin nge ni aboru ko mega voin point nazareta lo honi ani ya nazaret al that ka soi che khamo comment section chen khata chunin na tinge na ziralam pui velo ti kha ni ngala voina han lo khove chawlo zuala one championship ani chu professional ani to khalama khan kan lo to a voin po hi thingpuin puya han nge ni han lom pui kha kan tum dewa he program hi om ba ka karil ru chuan a airport an muak don a mismain kanin be po brega mismanen in laman muak don boka way metenen hun nuam tak lo mang sen ak tuk lama kan mang don ne ka te nak tuk a lom pui na hun ka mang dona ka soi tum chu mani discipline a theu mani kal na theu khan kan ngai tu na kha alian tu rani begin junior ho sub junior ta ka in mel ka mu kha lo mom khop maya in huai mel ka te in mel po kha ti tak tak na ka mu in ka ria alo mo min future na bright ani enge kan maum eng ti nge kan ti theng ti kha ngai tu thlat tur ani khovel kha elve thlat tur in tumpui kha megalaya kan el chon megalaya level kan niang manipur kan ti chon manipur level kan niang india kan ti chon india level kan niang kan maba ka kan mathir ike chu football a kom rei dawa kan champion thei mi alo ne football hi ka ti ka soi ngai lawa pakhat chi an soi ngai kan thalu tu kan champion lo gola kan van duai ti ni re de chuan kan champion ma sak ber chu kum sang ni le pathum khan ani ala muala chen in tamzo sim piang lo nga ta chuan in korsen kan ha kan buai pui wa khan ti men kol tu zinga mi kan ya khata kan naw te ka khil chu India rawa kan champion don ani ti ngai tuangam lo jong chu hole ro ka ti ni champion po tungam lo tel ve tur ko chu hole ro tel lo ne nai nang reng sports reng so level rang man hoi chon participation tel ve hrim na fitness tan risel na tan thian kom na tan rual pol na tan ado ta chon competition pa nga ya ka tel ve ka in en ve chin don kan thanom khuan ne nge ka an district dang ne nge kan an nang ni chu chu mi chung lai chu ni to ni excellence an tia a chung le a sang ber thleng thei tur be in ni to wangin in ril ru kha alian tur ni in tum kha sang hle tur ni chu pakhat na panina chuan war do kan cha du cheu discipline ti te zuk le muam ti te chu kan kalpel to khata alo la boy ho kha chu boy mai ro sa boy lawan kal zel don chu wangin heng thil te soi wak ka tum lo tin ka soi that wak du lo thin chu moin chu kan soi zelanga rui lo do nan sport si i war ang uti te po hi ka du lu tuk lo gai chuan sport chu kong zo ve mai ro se rui lo do na le kan ni lo ti ka ngai dan ani ai na lien zo rui lo po kan do thawang chuai chu na lien zo kan ni thil tak tak kan ti don
với nó cần xây được cho hi này à contact sports tan với này hiện chân chính lom mồm đâu gần này chú hệ trên ông lúc à hiện nên muốn mà liền gần này đó là chơi vay bel sẽ sống thum lệ pariat chuang project sang sân to anh ya tu này hiện ta chuan center of excellence anh đó na discipline pakhat ming ron puti ro ron thang ro mi zo ming than to nan ti wangin boxing kan han ti phota ataka kan ran na chuanin kan mang tang kai thei dona gym thaber chi kan da don a chunga tuna swimming pool kha tel ta residential mun te omanga gym tha te ain bena space kha tuna po mun kan ma kan nei lo tiang zong zong kha enge mo zat da theina te kan nei dona a chung po nge ni equipment tha kan thuam tu ri kan sadon chu tur chuan sang son kan nei to ni a hun chu rei deuh hlekanga amai ro chu a sak hun chunga duwa ta chuanin kan ti don và hắn trai em ô khi tiếng mà lạc nó tới khi tắc trắng thấy này cho nên Mizoram tan trắng quá tăng Muay Thai hi atira kan kan indoor to a ran pain tu ma riat lawin kan puang lawanga sum le pa ya te po duat tla kin ni kan te kan noin duat to kan ti zel do na ni training na hun mai nei lo kan ve khop maya kan secretary hian a ve em ma chu wang chuan eng tin nge ni anga tia ram huna kan boxing hall so boxing an mang tang kai zelang amai ra chun soyang khan ring chunga in fight in nia wangin Muay Thai nen po hanin man chok zok zok theina durua man na siam chho me ka ni a nang ni hi ti hianin kan duat chho zel don cheu ni chon arm wrestling anom le arm wrestling hi kanin hungun khop maya a roi tu te nen hian ma wa roi tu te nen hianin kanin do reng maya hun main ma mo thui kan thria hei ti hian ka peng chho de chu kan tiang han ti hal buan ni kan du lo de hleka om se nei kan han ti chho zelanga kan hun ma siam mek then khatte han zo se ta chuan eng chin hinge arm wrestling khoi hinge kan accommodate yang ti te hi kan ngai tua ve reng ani ti china kha kan soyanga tin entria pro panja event nikum masa ni to chu sang ni som ti le palia aizola kan han ne khang ade po khan nge masat kan in seng arm wrestling ti larna ta na poimo em mitam tak hey kan ho tu tenan soya kan accommodate sen lo deuh thoi arm wrestling kal du hi kan nei ani tia kan budget chu kan ria sports council kan budget chu discipline rang ina insem kan ni wangin han ti san hloi the boxi lowa tin arm wrestling hitle ma kan van duina chu kan zompui federation te hi sumle pa ya anla enge ni anla ngel nge tok lo wangin akalman te thlen na sen sowa har sana tam takin tok ti kan ria discipline then kati chun van ne nia an thlen na te nei le inten kal na te a federation zo khen anon tum thina ni India Iowa kal tur phei chu kalman zong zo engkim tum sak vek zelan nia mai ro chu ke ni discipline pat ne ro chu kan la pat che khopa India thleng hian kan zindon po sum tuang ngai zel kha kan nei wangin la har sa chu ti chung chuan in duang dik in kai pui thei lo chungin thei top kan chuat langa kan thei chin sang lo ma se ti kha moine hian kan soya in lotlin la kalom pui chewa kalom pui ti ai ma hianin ale ding zonga soi ka duwa lom thu ka soya ni tak tak a chon a chan chu nang ma ni wangin Mizoram amoi nang ma zi ni wangin Mizoram sports amoi Mizoram State Sports Council amoi sports department upon moi ani nang ma ni wangin chuan chon thei top lo chua teu in thorim dan hi report ka dong ania Muay Thai ho in training na satjian thay mai na thoron soi dan te chu sial le mai kalom pui cheu ti in lom thu ka ril sports minister berin ting zong khanin thuron koi her dai mai a ril rem le mai a tha thi ne ka riania in training ha thak em mi han zo teu mi han thil teu in ha thi nem ha tiru ma se boina chuna nuam to tiru kan duang to kin kan in duat thei lo chungin thei top kan chuanga hey in fiam mi bi ka a special case ka thina ni sumle pa ya har sabing zual an chung ko ting chuni an khuwa lalu tuk ti te tin ani ber ai zong tu ber hetinga kal chu mek se wang hian an vai chon pui theilo maila ani tal hi chu tiang te ka chu mai thei special case chuan association huai du te ron in tharung lo la an seng khan vai chon a theilo thina wangin enge mo bi ka hi chuan kan in fiam mi te kam background kan thria
kan santa kan in le lo te kan nu le pa te kan ei zon na te thleng hian in har sa te kan ria mi hau safa te kan ni lo ti te po kan ria chu wang chuan ania thei top chu kan han ti incentive cash award po non olympic discipline an nia wanga pek ve lo hi a fair lo ve Mizoram ti ming thatu tho lo man ni kan pe zelang kan tia e moina hian sarkar poisa ron ti hek zel ro incentive cash award hi chu sarkar po in seng ve zel ro se athiam ten he na hi chuan in uilo ro se te hi kan han sei du ani voina medal Mizoram ta na medal min lak sak tu te in nia wangin in chunga lom thu ka se ka lo me try na ril rem hle mai tin ni china aron comment te kha mi ho safa in ni lo tiang chi zong te kha kha he ka ngai to a mi ho safa tam tak hi chu an nun dan hi anuam lutuka a comfortable lutuka sports a zonin discipline ai tumru ai tur chel ai be tau tau ai khatiang ang han ti pe tur ang kha nan omvak lo har sana tam tak paltanga a fighter on fight swak thin te tiếng aron lo thling Mizoram hai tiếng a lompui na dong thin te hi an ni ti zo hanin kan soi te ang kei chuan video lai hanin mule theu don ni